zong in brand semiron clodona in bot sai vela states vela siama chuan hei kan musician tele kan electrician te in operator te hoi hle mai chuan helai he phiat fai tu pol ten ya he tai hi technical ta ka thil lo ti tu technician ani ni hi kanen dik tu chuan hei decoration lam te po an che a an rom man me ka chuan hian an par bot se a chuan hei maruti chuan mampuya kolfing chuan hei pona kan chuak anga bike te hin hung the thlu mai ni zong in brand sen na kanin miron tlo turin bot sai na kal zel khan ya chuan ti hian bot sai hei puwal puyan ya ni hi amna lu tu gram le ki o hei sar ani hei mi te hi an poi mo ni an ma lo chuan buban brand hi akal thei lo ni tok mai kan lo thlo thin te tin kitlai mun siam tu te photo booth At email ka to te.